bay ule in lo dam tlang mo maziri kani a hei vo in ni chu kan mizo u nauten kan in thar te min ron lompui turin a ron kaldona mani zirtop ni khanin avoi khatnan khanin ron karan tum tu ama sengin khamini kha kan lo en chiang lawan ni khwa vel kha thlipui le ro pui su na salut tuka kalkong apo khana kal thei lawa then kong then khat phei chu luite liana tui lian kan ti don nge ania choin a then phei chu thingkung te lu a mithi ten oma mo oi arap thlak lo rap thlak khop mai khami tum kha an vei khat ron kal tum na nia chonin kan ke mani mizo u naw nge te pon an tuar ve a an mei te an nei lo pha a hei rei tak ning za chung nge ning zirtop in rin cholni tho tan thor ani lai o ninga chung ni chu mei nei lovin an om char chara te khanin poi kan ti pui tak zet ani chuanin hei chutiang kar laka hei voi ni hi an ron kal le dona min ron lompui dona kan lo me me ma kai ni pan kan phur em em a helai hmuna hianin mizo biak in hi ala om ve hri lawa chan chu mizo kan tam lo wang hianin kan in sem dar hlom nuala a then chu falama te halkha te khatiang biakin a khan kan loi tlang puyam arsa cream kan siam don to a tun hi nan chu me siam don ko ti kha nan chu me siam zo nan no mang chu hi zo ve le bây giờ cũng còn ở bây giờ nan bây giờ kan nan ko angai ko kan ya đi nó khơi chỉ đâu nan chu me siam nó cũng rồi các cái nơi nhà mình lâu lạc với tung về chỉ na hi avarim pui char em ikat pala buat lain ini aksa itu nanti pun mulai tuhan lo kapan trip lah okay tapi enggak sorry hei kan fanu hi kum ni te lo ni ve ta ka chuanin thil te hre thiam ve to em a hei ti an min hla te a lampui ve mor thei to zai te zai pui ve thei to chuanin kan in chunga hianin tong chi thum tlai kan manga chuanin mi hian soi thina tong chi hrang hrang a in biak chuanin ange an ril ru te buai anga tong ten thiam harang an ti thina ma sengin no pang ril ru hi chu a chaka computer ang vel hi nia an thiam zung an chuanin hei kan fanu pawh hi a thiam ve zung ani chuan akina pawh video te ron siam kan tum nga mizo tong le french tong le english tongin thil vel te kan zawt anga engtin nge hriat dan chin te a improve dan vel te tikhanin video te kan lo la siam dawn ani hei tuna pawh hian lam ter chuanin le helai hmun kan thleng hianin doctor in check up vel hi kan la nei tir box hi lawa kumhni hi ni ve to kumhni an nih hianin vaccine te check up te hi nei hun ania chu hei kan la nei tir lawa kan zong meka kan hmu a akalna tur chu ma sengin appointment lak kha katuma ka khol thina phone hi ngading en mani an lo van thei thi lawan busy te pawh ni mana chuanin le zirtop hianin pathian zar kan dam chuanin vakal ve tap kan tuma engtin nge kan ve khat dam do in kalna tur ani box siam kan kal ve tap anga a tla chap te pawh kan ring meng chu kan tia chuanin kan vakalanga pathian zara tin nge heram pang doctor te hi ti te kan la en liang chuwa ayu stuck ati ni kala mo kalau dia kalau lo ni hi butter le bon te cream ka chuang sa an ni nga nen te kan off si anga
chuanin hei kan lo chok don ni ka phone battery zo to do na I kan ui alang man don lo kina kan charge masalok ngai lo te in Thank you. Siam sai kan piang big lai nen hei kan pa in ti fel ve khop mai ti han ei rong ron alon mi ron bol choka ei rong a bol lo na te hi rei to sin tum khat chu dal le ar tui khamin kan sakani dal ka ijak ka ti wang khan in chu min ron siam sak thlapa chu ka thlenga kha min ron pe thlapa kan ei chin chu an da duap duap me enge ni ta ti na ka lai chu in thla rung dau khan ka zota I thil chum hi avadang dai ve ngei tel ka te min han en tira oi soda lo tel lak ni in 当年这边很重配花粉，大概根本茶粉多嘛，就是对了说，哎，这我你也有这个，你这种你讲。US kan ron thlen ran tir khanin car hi kan ho char chara chu chu ato lutuka car ho man kha ma sengin van nei thlak lawin hei kan mi zo u nau ten I dor aya tlomin min ho tir hlawa chuanin an ne na tang hianin motor kan ho char chara ma sengin a leitur tho tho ni e kan te thla ni don vel kan ho nu khanin second hand kan valeya second hand apo Toyota anti mi o khateng kha Japan chuak anti ta in ka sha chu tiang chu kan leya chuanin
poisa fain ti khan kan pet langal vekam sang awa in text na nen le uplet te khati ang te ho nen kanin sang $100 sang red khati kanin kan petapam tiang vel khania he an fele me man chunga hen kan lom tak zeda ni chuan kan pai hen technology lampang hi ngai sang fele tuka antinan parda te tia phone atanga control the ang chi te chuanin light te pawh ni sengin phone atanga control thei turang chi te hi adu em em a kara pawh ni se Tesla mo Tesla te ka du em em a ma sengin in hi kan lei tak awang khanin kan lei le thei talawa chung ho pawh chu achan chu kan in hi person kha kan pek nem em awang khanin duangin kan lei le thei lawa atira kan agent ti tom yang kha khanin be se na khamin lo pe ve to ting tang box si nen khanin ma sengin ti khan thlathum nuwa po ti theilo ta ka chonin agent dang kan thlak le a chu chonin thlakhat nuwa khanin ti dan tur vel khamin an shira min an shira zo nu khanin ti han kan approve amara chu an hnung zo kha chu i person pek tur down payment kha tam em awang khanin kan thil tumte kan lei tumang chi te eng ma kan lei thei ta hri lawa chuwang chuanin midang kan ngak le me ngai ni lấy cái này hay thì cái này là rồi thì mò hay là ai what is mine hay mất rồi buồn thì tối thì hay rồi hay mình không ha what is my one thing đi từ đó mất ăn đó đó Không đâu, ngay từ cái đó. mò nó bắt con khác mình kia rõ mò cho Kalau makan semua, nhưng mà ăn để do mò dong teh, dong kalau mai kalau semua mas kalau ni, spider tak kalau. thế đèn đi hồi tiền chỉ cần đi hồi chết Ni dia ni nó mò dia. ôi ha lúc gần nay thì mình chỉ cần cái này nó tiền về ai mà yêu tiền rất là nhiều bây giờ phải làm sao Papu khóc của bà mà hello hello ta mẹ mà chỉ có Papu nhận đấy bây giờ quen à không có Papu gì nào hai la rồi lên la ui la rồi lên Ivan làm chém về good job làm rồi lên bây giờ làm rồi lên ok mami thì anh đi bên nào làm đất wow làm wow vẫn nhớ số về đúng không không sai thế rồi anh làm thế đấy lên music không được cái mà xem Alexa, play the music. kan fanu chu hina tai chu au dong dong ite au samu miki ela te ho nen ti hian zuanga noma ti ter khop mai an kyang om chu noma ti khop mai he thian hi kom khat lu tuka kan kom chak le khianin i kum thum don pakhat chu ama kom rol ve tho ti la chu zun om na na ma sengin an ron chuak khat lu tuka chuanin le kan then om kan kot lampang hianin khi kum som pani le kum nga mi an uma ma a mu to hi chuan ya hlim thei le tuka ma se nin kom rol hi la ni cha box hi lawa ni hin an upa do to box ya ani hi la te box ya thian te hi adu ve box hi a mu to hi chuan a zuang ter zela han kom turan lo om cha box hi lawa han in nei dewi lang chuan hian in kom reng thei tu nan male ei ka an ni an om ni hi kan venga tang hian in dar kar khat don velanin ka hriam tilai dei chunian kanin hlat ve hlom lut tuka hei ke ni la hi veng thara kanom box si chuanin Houston kanom na po hi azau tha ve lut tuka kanom nan in kar ki hlom lut tuka ole khati zong khalo ni le se tu na tan chuan